Pu Chairman, kan Minister zahawm tak leh vawiina Martar ni te hmang tura lo kal zawng zawng, Headquarter hotute leh kan Block hruaitute, Vawiina kan XMNA lo kal te, Martar family te, Pamra lam te, mipui lo kal zawng zawng in zavai chibai ka buk chu a ni. Vawinia hian Kal kan kalkhawm chhan ber leh kan programme lian ber neitu kan hnam tana nunna hlantute Zoram dung leh vanga mi vawinia Kan hre reng a, thinlung takin anmahni zawng zawng kha zahna chibai ka buk a ni. Vawinia hetiang nei ram hi tam tak an awm lo va, Mizoram chhungah pawh martar neite party dang tumah sawi tur an awm lo. Heng martar te hi tute nge an nih? Vawinia hian a tlangpui chuan kan hre vek mai. Amaherawh chu hengah hian i han sawi lan duh bik ka nei a. Engvangin nge martar te hian lo awm? Engvanga martar nge an nih? Hei hi kan hriat nawn leh a tulin ka hria a. Sangha Zakhua 61 ah Independence Declaration a awm a. Chumi hmain Pastor Chhawna'n hnam thlipui a lo tleh a, a ti a kha. Heti lai hian nasa takin Zoramah a tleh a, a lo sawi dik em em a. Kan nula tlangval, kan pi leh pu, nu leh pa zawng zawngin mnf rilru an pu a ni. Khati lai Mizo Union tlem te te khan E, duh vak lo mahsela mnf ni lo anga awm chuan ngam lo a ni. Mnf nih loh chu khati lai khan zahthlak tak a ni. Tichuan, mnf party chuan a din tirh 1961 atangin Pu Denga hovin hetiang ang hian A din chhan leh mnf inghahna a lo siam a. Pakhatna chuan pawl inghahna leh thil tinteah mipui rorelna democracy, sakhaw zalenna secularism, retheite chhanchhuah leh intluklanna socialism te lo duang vek a. Chutah chuan pawl thil tum Lian bik a te chu hemi kan dan buah hian a din tir atanga vawi khat mah tih danglam lovin a awm char char a ni. Kan thlahtute atanga Pathianin min pek Mizoram leh a leilung fate humhal a ven hlim tlat hi mnf party thil tum a ni. Mizo hnahthlak luahchin ram rorelna pakhat hnuai a dah tih a ni ve. Mizote sakhua humhim leh chawisa, Mizo dang dan tha leh nunphung tawngte humhalh a chawisa. Mizo hnam tlem zawkte nihna leh chanvo humhalh. Mizoram tih hmasawn leh mipui dinhmun chawika rorelna dik leh fel leh thianghlim dinna kenkawh tlat khang kha kan tum a ni a. Mizo hnahthlak ramri ram zawng zawng te rorelna pakhat hnuaia dah tumtute kan ni tlat avangin chu chu kan Pathianin Pu Denga leh a hote Thinlungah khan a rawn dah tlat a. Chu mi avang chuan Mnf hnam thlipui kha a lo tleh chho ta a. India sorkarin min enkawl dan te mautam tramah te harsatna tam tak Assam ah hnuaiah District Council chhe mi niin kan awm a, kan chau rau em em a, chuvangin kan tum leh kan policy a hlawhtlin theihna tur chuan Independence kan sual a ngai ni tiin Independence kha 1966 ah March ni khatah puan a niin March ni thumah Aizawl khawpui kan kap ta a nih kha. Chutiang chuan India ram nen kan lo inzo ta an nin paramilitary tha ber ber te Sikh Regiment, Gumaon Regiment te, Jat Regiment te Zoramah rawn tirin Assam Regiment te chu tirpawn rawn tir duh vak lo a ni. Khatiang khan thing leh rawng nawhna karah, dolung leh tuboh karah kan ding a, a tawi zawngin kan sawi zel ang a, mahse in thinlungin a chhui chhuak vek theiin ka ring. Armor car nen sipai hmanraw tha ber ber chi a min beih bakah chu pawh duh tawk lovin kan Zoram hmun hrang hrang Aizawl khawpui te jet fighter nen min bomb a nih kha. Chutiang dinhmun a kan lo din tak avang chuan Zoram political party zawng zawng leh social organization zawng zawngin Zoramah remna leh muanna ding sela, awm sela, India sorkar leh mnf te inbe rawh se an ti. Tichuan, Kohhran aiawh pasarih te London-ah kalin Pu Deng i beihsak mipuite'n kan hlim ta lo a ni e, inhnuk hniam hram teh. India sorkar nen inbe rih ula, nakin a inla chhunzam ang a, tunah chuan in hahchawlh hi kan mamawh hi a ni tiin Pu Denga inhnuk hniam turin an rawn tih tak avangin tiang khan inbiakna Awm turin 1976 ah Pu Laldenga Delhi-ah London atangin a rawn thlawk lut ta a ni. Khami hma zawng zawng khan kan tlangval ten thisena hming sainin nichina kan hun serh hmangtu zaum takin a sawi bik ang deuh khan ka hma ka nu leh ka pa pawh awm sela. He zalenna kan sual dang tur zawng a tu te pawh an tang nih chuan ka tawn zel ang. He ram hnuaiah hian kei chu luang ral mai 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 la, thang leh thar ten sim chhuah tur an neih dawn phawt chuan kei chu ram daiah luang ral mai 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 la pawi lo tiin Mahni tan an nung lo va, kan ram mipuite thang leh thar lo piang zel te na lei rem an rawn rahna tur a nih chuan an nun nan tha ngam a ni. Indona karah hliam ropui tak na tak tak te an tuar a, thih ngam khawpa na hliam an tawrh lai an chahthlak dawn darkarah pawh kan tlangval kan nula tlangval te khan Chumi khuaah chuan ka bialnu a awm a, ka bialpa a awm a. Hei hi ka chanchin hi rawn sawi teh u aw an ti lo. Chumi khuaah chuan ka nu leh ka pan min la dampui a, ka chanchin hi rawn sawi teh u an ti lo. Thei leh thei loin an kut ding lam an phar chhuak a, Zoram dam reng rawh tiin an chat thla mai ni. Chutiang ang dam tana huaisen vawinia i anmahni avanga kan kalkhawm chhan kalkhawm awm reng kan ni. Mahse hetiangah pawh hian kan la harh tawk lo nia ka hriatna chu vawinia pawh hian hall a leng lo kalkhawm tur kan nih laiin Engatinge kan martar te kan ngai pawimawh tawk lo, kan zah tawk lo deuh em mi te pawh hi a tih theih awm e. Amaherawh chu vawinia hei hall khat hmakin heti zat in lo kal hi in zavaia chungah pawh lawmthu a sawi. Anni chuan thi lem lem lova an thi tak tak a. He ram thang leh thar ten lei rem an ra sim chhuah tur an neih dawn phawt chuan an nunna ui miah lovin an hlan a ni. Chuvangin vawinia pawhin kan tih tur dik tak kan ti. Chuvang Cabinet in Arakan-ah relin 1980-ah he Martar ni September ni 20 hi Martar te ni atana ruat a lo ni ta. Inrem hnuah ti hian a kal chho zel a, kum tin an hmingin ti hian a ni a, District khawpui hmun hrang hrangah te leh Zokhua hmang thei thei ten kan hmang a ni. Vawiinah pawh hian District pumpuiah hman vek a ni a, Aizawl khawpuiah kan Chief Minister, kan Party President ni bawk Pu Zoramthanga hovin an hmang dawn a ni. Chutah chuan lawm luh tur te pawh an nei a, Mamita kan hotu ropui tak pakhat chu pawh chu vawinia hian lawm luh a ni dawn ni, Congress atangin lo lut dawn khatiang kha a ni a, he mi denchhen hian mi tam takin an ngaihtuahna an siam thar leh a, thenkhat an hnathawh vanga lawmna vang ten hlim em em in an awm a, a ulh zawng ngaihtuah tan chuan mittui tlak ni a ni bawk a ni. Krismas te pawh chutiang chu a ni a, lei leh van chhandamna tura Lal Isua a nunna tha pah a thihthing tlak ni te, a pian changpha ropui tak chhandamtu a lo pianna tur te, amaherawhchu lehlam zawnga Good Friday te pawh a thihna avanga chawhmei te pawh tam tak an awm a ni. Chutiang chuan vawinia pawh hian kan hman dan a inang vek lo chungin kan theih ang anga kan han kal chhuak a, vawinia kan han inhukhawm te hi a lawmawm tak zet a ni. Chuvangin kan martar te hi an hlu a, hei hian kan hnam chu a din chho zel dawn. Kan martar hi Sena Silfai party te kan ni. Hei hi kan hriat reng atan a pawimawh khawp mai. Chu chu martar te chungchang bikah kan hriat reng atan kan sawi duh a ni. Tin, hei vawinia hian ka lawmna em em chu kan Minister zangawm tak Pu Rinte biala vawinia thusawi theihna hun ka nei hi ka lawm a. Kan lo inzui rei tawh em em a, helaiah VCP te ni a, a chang leh Block President te vawi engemaw zat an ni a, a ngaihtuahna zawng zawng leh thinlung zawng zawng hi a em nep tawp a ni. Chutiang a thawk rim a nih avang chuan vawinia kan Minister zahawm tak dinhmunah a lo ding ta. He Kolosip bial tan hian a ropui a ni lo va, Kolosip bial hi in van nei bik a ni lo va, Zoram pumpui kan van neiin ama zarah nghei lo hreawm lovin kan awm a ni. Congress hun lai te kha thlir let ula. Gas harsat avanga intlar nasat zia kha tuna kan President Pu Zoramthanga ngei pawhin Mission Veng bialah te khan a intlar ve loh lo a nih kha. Chuvangin khawnvar pui a harsa bawk, buhfai a harsa a thur te, buhfai chhia nasa takin kan ei thin a nih kha. Chu pawh chu To tak takin kan lei thin a ni. Tunah kan an sorkara vanduai thla takin Covid hri a lo leng a, harsatna tin rengin India ram khawvel pumpui a tlak buak a, tiang khan Mizoram phei chu harsa leh zual tur kan ni. India sorkar a mang ang, America an mang ang, Russia an mang ang, Europe ram zawng zawng an mang ang, China ram te an mang ang. Khatiang karah khan he kei Ziko chairman in ka awm a, buhfai supply kha ka kutah an dah hei kan hotute Pu Rinte ten tichuan kan president leh Pu Rinte ngaihdan chu hei hi a ni. Thil dang zawng zawng chu kan tlachham a nih pawhin kan thi lo. Zoram mipuiin chaw kan ngei thiang lo engtin nge ni ang? Chief Minister Zawm takin Pu Thleng lo dap teh Burma lam atang tein kan ti thei em an ti a. Burma ah kan han zawt a, Rangoon ah te, Tahan ah te min pe thei teh meuh mai a. Amaherawhchu an buhfai hi treatment plant a that tawk lo vangin dah reiin a thur si a. Kan dah rei a, a thur chuan kan sorkar a hming chhe dawn bawk si a, min bei vak dawn a ni tih kan hria. Chuvangin lak teuh chi a ni dawn si lo a, engtin nge kan tih ang? Thlawhnain kan phurh thei ngem? Relin kan la lut thei ngem? Assam zawng zawng silchar te Covid avangin inkhuahkhirh tawm im vek. Rickshaw pu labour khang zawng zawng kha an chhuak thei bawk si, kudam zawng zawng a inkhar thup mai si, engtin nge kan tih ang? Khawi atang pawhin min pe theitu ngaihtuah a ti tawp. West Bengal-ah tanga la chhuak thei mi hausa pakhat a hma lo chhek khawl nei tawh kan hmu a, chu chu kan han phurh tir ta a. Khatiang anga Covid hria vanga harsatna a awm lai pawh kha tuna kan Minister zahawm tak leh kan CM hmalak ni harsa miah lovin ei leh barah gas ah te harsatna nei reng reng lovin kan kal a ni. Vawiini kan thleng thei a, hengah te hian a ropui ka ti a, Zoram mipui tan a bik takin kan Minister zawm tak Pu Rinte hi chawimawi tlak a ni. Award pek tlak ni hialin ka hria. Chutiang bial tu in nei hi in van nei em em a ni. Hei ka chah duh cheu chu tunhnai maiah kan dam anga inthlanna a lo awm dawn. Hetah hian Kolasib hi Zoram pumpuiah a hnehna sang ber nih lo tum ang chu. Vawinia kan ex-MNA te, kan pamra te pawh a upa lam tam takin ni, ka rualpui deuh hmel te pawh kan hmu a, khatiang kha in nia, mahse a kengtuin nih hi inhria ula. Tha tawp kan chhuah thei vek a ni. Theih tawp chhuahin i tang ang u. Constituency zawng zawngah hnehna sang ber ni tum turin ka fuih duh chu ni. Hetiang hi i i nge min min hmuh dan tiin social organization zawng zawng te kan kawm vek a. Mizoram upa pawl pawh ka hovin kan kawm a, an mi hmuh dan te leh sawisel tur min neih lai te kan zawt chung chuan tun tumah chuan vawikhat lai khain han tlahniam deuhin kan hria a, mnf in sawrkar leh dawn hnam thinlung in putna te. Kan chhehvel rambuai zawng zawng tan nu leh pa dinhmuna in din dan te, an thlamuan nei nih zia te kan hmuh hian nangni lo hi sorkar tur an awm lo min ti deuh vek a ni. Tunah chuan boruak a inthlak nasa tawh khawp mai a, umm tichuan keini party hi Tun inthlan lehah pawh hian kan sawrkar leh dawn tih hi chiang takin mipui ten min lo hriat sak ula ka duh a ni. Ka sawi sualin ka inring lo. Hei political party hrang hrang te chanchin te pawh tlem a zawng han sawi la. Keini hi kum hnih khat thila thil rawt thut thut a, a thlai thar leina kan dah ang, chu chu kan ti a, mi rethei te kan ngaihsak ang tia ngaihdan sawi thut thut hi kan ni ve lo. A tir atangin kan dan bu bul pu denga hun laia kan ziak nichina ka chhiar tawh ang khan kan kal a, keini chuan kalphung thar mai mai siam lovin kalphung nghet kan nei. Vawinia hian mna party kum 62 kan ni ta. Diamond Jubilee kan lawm bakah kum hnih kan kal pel leh tawh a ni. Vawikhat mah hming dang hi kan la pu ngai lo. Mnf chu mnf a ni reng a ni. Kalphung nghet in kan kal a, kan policy kan ti danglam lo a. Vawinia heti laia kan nationalism min hriatpui lo tute tam tak kan chhe vel ram te pawh an tana kan beih nasat zia tunah hian an ti a, Zoram chu kan Jerusalem a lo ni an ti. Israel te Babulon sal an kal dawn an tan dawn kha kal kawngah te chuan enge an sawi kha? Aw Jerusalem, ka thei rih che nih chuan, ka sawi chhia che nih chuan, ka sawi chhia che nih chuan ka lei hi ka dangah bet tlat rawh se. Ka theihnghilh che nih chuan ka kut ding lam hian a thil thiam theihnghilh rawh se, an ti a. Chutiangin tunah chuan he Jerusalem hi ka theihnghilh lo vang che, an ti tawh a ni. Inbiak lai khan Sarvazakua 86 a inremna kan lo nei a, khami inrem hma kha an hmu tan lian ber chu India Constitution number pathumna angin pathumna angin state lian zawk pawh te zawk nena kaikawp thei ang. State pahnih pawh pakhatah siam thei ang tih a ni. Chumi den then chuan Manipur te, a zo hnahthlak awm zawng zawng te, Tripura zo hnahthlak awm zawng zawng te, Zampui tlang dung te, hemi Cachar Inner Line Forest bul hnaia awm zawng zawng te pawh Zoram State boundary ah hian rin luh ni rawh se an ti a. Khati lai khan Awm pawh min tihpui. Amahse tawpah chuan Pu Rajiv a ṭan hmun chu heng in beihsak te'n vawi khat mah Mizoramah kan tel ve ngei ti lo an ti. Khati lai khan Mizo ni an chak lo, Kuki te, Vaiphei te, Gangte te khatiang ang e hnam chi hrang hrang khuan Mizo hnam Mizo ni an chak lo ve. Mahse. Rajiv Gandhi-a'n inbeihsaka te hian vawi khat mah Mizoramah tel ve an duh thu an rawn sawi. Chuvangin UT area hi in state ram area ni rih mai rawh se ti hian i kal phawt ang tiin kha inremna kha siam a ni ta. Vawinia chuan Mizoram an rawn hawi ta thup mai. Hei Pathian thil tum pawh niin ka hria. Zohnahthlak zawng zawng rorelna pakhat hnuai a awm a, Independence ram nih hi kan tum dian ber a ni. Vawinia hian mnf hotute kan Minister ho zawng zawng te pawh hi engin duh ber tih se Independence tiin kan phar vek ang. Independence policy ah hian in chi khat pawh hi kan la hnung tawh lo. Amaherawhchu remna leh muanna thuthlung hi kan za tha takin kan la kal rih mai a ni. Amah Pu Laldenga'n hei kan tan hahchawlh nan kan economic dinhmun te kan sawi sang ang a, hetah hi chuan chumi hnuah kan kal zel dan tur chu kan ngaihtuah. Politics ah full stop a awm lo, Pu Laldenga'n a ti a ni. Chutiang chuan Vawinia hian kan rilru a la ni vek ni. Vawinia engvangin nge Vawinia hian kan hnam tana beitute a awm a thei ang angin rem leh rem lo pawhin form ha te in lo la kal kan tih chu. He rilru Krista Isua awm ang kha in thinlungah awm reng rawh se tiang deuhin he rilru hnam rilru kan put tlat mai a hmahruaitu a hmeichher in nihna kan examine te pawh theihnghilh ngai suh u. Zoram hi kan ta a ni. Zoram tan kan nun kan hlan ngam. Kan nun te kan unau ten tam tak an nunna an hlan tawh bawk. Chuvangin martar te thisen a bual party kan ni a, Pathian hriatpuia din leh Pathian rawn chung zela din a ni. Thenkhatin tawlai lir chak nan ring ang a, thenkhatin sakawr chak nan ring ang a, keini erawh chuan Lalpa kan Pathian hming kan lam zawk ang kan ti. Chu hming avang chuan a ni Vainia hian ropuina te kan neih zel theih te chhan te. Ama hming lamtute hawisan ngai lo. Ka lam lo hawi u la in lam ka lo hawi ve ang titu chuan a hmuh chhelh ngai lo a ni. Keini party chu a lam hawi tlat. Pathian leh kan ram tan hi Pathian kan dah hmasa zar zar a ni. Chutiang chuan keini chu kalphung nghet nei a, ropui taka policy nei chumi inngah chhan chu Kan hmata neiin kha kha kan zui a, tichuan khatiang khan kan kal tlat a, kan nationalism hi kan chawi sang a, kan zah a, tun din zel hi kan tum a ni. Thang leh thar te pawhin tunah hian an rawn hre chho zel ta, nimina thalai Rally, two wheeler rally ringawt pawh kha sang chuang daih Aizawl khawpuiin thlang te kha a va ropui em. Thalai te hnenah hian harhtharna a thleng mek zel a ni tih hi inhriat ka duh a ni. Party dang chanchin te pawh tlem han sawi a, hei Congress party chu in hmu a, bei vak pawh an ngai lo, vawiin hian sawichhiat vak pawh ka tum lo. Amaherawh chu India ram pumpui an tla chhe ta a, an hotupa ber Rahul Gandhi-a te pawh vawiin hian bel mai mai a ni. Tang tur a ti a nia, a quarter pawh luah thei lo, a bangla pawh luah thei lovin an awm a nih kha. North East ah pakhat mah sorkar nan nei tawh lo. Punjab ah an hmunpui ber pawh thian a lo awm ta. Delhi khawpui berah pawh pakhat mah tling an awm lo. An ni a ni ta. Kejriwal a Aam Aadmi Party lalna ram a lo chang ta. Chutiang chuan tunah hian Congress hi an tla chhia. Engvang nge kan tih chuan Pathian duh lo zawng tih hi a pawi khawp mai. Bible-a kan hmu a thenawm pa zupui petu chunga pike tih te a awm. Zu duh lo zia hi a ziak tak khawp mai ni Bible-ah hian. Zu an zuar a, khatiang khan drugs addict nge zu rui nge kan thi miah miah mai a ni. Sum harsatna in min tlak buak a, Pathian duh lo zawng an khawih vang. A tawp an mang ang in zuan zuar ringawt a ni. Mla 34 nei kha kan han inthlang a panga an tla thla. Mla 34 lai nei panga an tlak thla a na mai lo khawp mai. Nano car motor te hian an leng tawk chiah lo. Chutiang vel chu an ni a, an tan hian kal ngaihna a awm hlawl lo a ni. Chutah hruaituan an inthlak a, hei a Vice President ber an bang bawk a, Pu KS Thanga te an bang a, an mi hlui tam tak office ah an kal tawh bawk si lo a, an buai khawp mai. Tichuan, zpm dinhmun hian sawi leh lo. Tunah hian party hrang hrang ah lut kualin a hmasa berin Congress party ah Pu Lalduabu a rawn awm a, President hial a lo. Congress kha chhuahsan a tul ta thut a, ama thuin a chhuak a, Congress for Peace a din a, Congress for Democracy an ti leh a, chutah chuan MNU a din leh a, MNU atangin Pu Thena nen DP an han din a, MNU kha thiat a, DP atang chuan Janata an din leh ta a nih kha. Mahse Pu Thena an pawm zawk avangin MNU kha a din leh ta a ni. Congress a luh dawna thusawi nge ti tai? Zoram siam nan hian Congress a tha ber a, Pi Indira Gandhi nen uluk taka an sawi dun a, Mizorama an chhuak la duhawm Congress party hi an ti chak rawh min ti a, Congress ah ka rawn awm ta a ni ti hian an tih kha chuan Congress an lawm em em a, President ah hial an dah. Tichuan, Congress atanga chhuakin pawl tam tak din chhoin Pu Thena nen an thaw ho theih lo vang khan Janata a din a, Pu Thenan a din thar leh sia. MNU a thiah tawh kha Nuthlawi Lallianpui te nen an an din thar leh a ni kha. Tichuan beidawngin mnf party-ah a rawn lut ta a ni. A pawl khan lo chhinchhiah zel emaw khatiang kha a ni a. Zarkawta lawmlu ni khan a bul maiah ka thu a, ti hian thu a sawi a, Congress party-ah riak maw ka ti a, riak maw savangin kan thlawk kual a. A rem si lo va, PC-ah riak maw ka tia rem lo va, mnf thingthiang kungah ka rawn fu ta nih hian ti a ni. House-ah pawh Pu Rintea ten an la hre chiang. Pu Lalduhma kha mi ka sawisak ni khan sawisak han tia thu leh hla kan inbeihna thingtiang kung i tih kha thiang leh ta lo em mi ka ti. Mi chhanna tur a thlen. Chu chu a ni. Tichuan mnf ah dinhmun Pu Rama chu vak a, a neh ta lo a, tawi zawngin sawi la, tiang khan khami ni Sangha zakua 97 ah An inchua tikhan a ni nei lovin kei chuan chak lo thang ka nia, kan thlan tlin hi thei pa tawkin ka tawiawm dawn ni ti. A ti zo cho luang mual an chhuk thla mnf en khan an din ta ni. A mak ve ang reng a, kei chuan ka ti mai a. He pa hi a mak khawp mai. Zoram tibuai tura kan politics tibuai tura Setana tirhkoh ni hian ka hria. A bak a awm thei lo. A mak khawp mai. A awm tawhnah hian khawte lo hal ang mai hian par hi chuan chhuang ve hlat a, a tuk lawkah hian a reh ve mai. Tunhnaiah pawhin hria. Lungleiah LMC thlanah kan han nil thak mai. Pu Rama bial ber kher Zemabawkah Zemabawk candidate leh Lunglei candidate kha puangtu kan ni. Khatah pawh khan kan candidate ten that tehlul nen kan nil thak mai. Mla kha kan tla hlawk mai. Mahse khang zawng zawng kha Pathian remruat a lo ni. Khatah khan ni danga an tiang bawkin a ring an khawng tan ta, biak an har chho tan a, an tho tu pa. Lunglei a thlia te ang bawk khan chakma tleh dawnin a hria, chakma unit din a ngai lo, an vote pawh kan duh lo titu kha Muanpuia Punte hruaiin an zuk chang ngar ngar a, candidate an an inruat chhuak ve leh vote chhiar chuan An candidate vote hmu sang ber khan Nota vote pawh a phal lo. Nota vote kan thiam vote na thlak na tur hre lo bawm chuang an hu. Khangin an thlak ve na hrim hrim tur kha dah a ni. Nota vote a tla sang ber kha vote pawh a ni. Vote ka hmuh phah khan awm lo reng reng a, pakhat phei chuan i lu thak. Chuan hei hi min bawh nasa siam tia an hmanhmawh a, Zoram mipui hian anmahni lam hawi thup in an han inngai a. Mipuia election expenditure te sum senso te sawi chhe nasa ber khan mipuia an han an han dawh ta a, chumi account ah chuan thun election fund thawh duh tan thawh thein an han ti lut ruih ruih turah an ngai a. An tum ang chu a ni lem lo a, khatiang khan candidate pawh kan set dan an ngai a, an han set dang chu bial khatah kawhhmuh an lo ngah si a, Pu Duhawma lamin kawhhmuh engemaw zat an nei a, Pu Sapdanga lamin an nei a, tikhan pakhat chauh kha ding thei ni si, an han puang zet chu. An dar chum chum mai ni, van siak char char mai ni. Zoram dung leh vangah pawh kan lawm luh tam ber te an ni ta. Chuvangin rin mipuite vawinia hian thlamuang takin awm rawh. Aizawl khawpuia te kan tha lo nia nga ten ti kan that zia chu nakin lawk a in la hre mai dawn. Khawi lai mah hi lungngaihthlak a awm lo. Chutiang chuan an boruak hi a tla hliam zel a. Pu Laldawma chuanin helaiah thusawi lai pakhatin a lo nam ve deuh nge chibai buk a va tum a, dah chhuak lo. Khatiang mi kha ka hmu peih lo a ti. Keini chuan tumah hi dah chhuah kan tum lo. Kan duhzawng te, kan mamawh te in ang lo va. Tlem a rui mi an lo nih pawhin an ngaihdan a tha ber an ti a ni hi. Mahse kawng dik lo an an tih loh na turin Addict Center te, Center tam tak buatsaih kan tum. Hmangaihna in misual te Lal Isuan a kawng kuang khan tu te pawh hi mnf ah an ring tlat. Mahni an rawn khai khin te khan Pu Rama te Pu Hauva te bulah chuan zu rui pakhat a lo kal a, an bulah an thut tir mai. Heng te kan khawngaih tur an dawn hlawm a ni. An nu leh an pa te hian tanpui tu an mamawh asin. Tu emaw Pathian thuthiam tak talin rawn len chil chil a aw te an ti. Chung ho awmna tur te sethawn te namen lovin kan sorkar hian a ngaihtuah. Chutih laiin pawnah dah chhuak hi kalphung thar an lo an ti. Keini chu kalphung nghet a ka awm kan ni. Kalphung nghet neitu kan ni. Mna hnam lipuiah hian tute pawh an an leng bawk. Kan lo baptist zel tawh. A puia pang a tar a zurin mna party hian kan sawm vek a ni. He hnam party ah hian Mizo hnam party a nih vang hi Mizo tan chuan tel chi a ni. Tuna kan Congress President in hmanni lawka thu sawi kha Indian National Party ah kan tel ve ngai a ti. An tel ve lai khan a thatna sawi tur an hria maw? Kan zirlai ho te heta Pu Chaw chhunga lei leh a Bairabi bula engzah nge khanga hliam an tawrh damdawiin an khum. Keimahni hnam sipai silai mu nge helai atang te kha helai Kolasib nge an rawn dah lut an lawm i kha. Khatah khan Pu Zoram Sangliana nge a ni ta awmin ka hria. Pai bo daih lo. An ti a. Mahni inhliam palh angin an chhuah der a ni. Kan ram khan chhan tu a nei a, kan police te zawkin tear gas nen min um dar a nih kha. Kan zirlai kan va thi thleng fung a, an chhan ngam a. Kan minister te, kan mla te leh kan chief minister a hla. Hman an la a. Keini chuan India sorkar kum 40 kan do ngam alawm tiin vawinia hian engvangin nge Assam hi kan va vah? Kan dikna pawh tlawm zel tur kan ni em? Firing order pek a ni. An thi ruih mai ni. Vawinia hian an reh vang vang mai. Ramri chungchang sawi fel tura tih pawhin an rawn dak hlim ngam lo thu a ni. Nimin lawk chanchin buah te pawh han pu cha Malaysia zia kha in hmu. Keini chuan kan tur reng. Mahse vawinia chuan ṭik pawn tih ṭak pawn ti ngam lo nih hi. Chutiang tan hnam tan keini chu kan ding a, hnam tan kan huai ngam a ni. Chung huaina min petu chu vawinia anmahni avanga kal khawm. Kan mar thar te thinlung ram tana an inpek ngam zia leh an huaisen zia te kan hriat hi. An hnua anmahni zuitu te kan hmachhawp hi rawn chhunzawm zel ro rih tih chu chhunzawmtu te kan ni. Dawizep ngam kan ni dawn a ni. Kan lo dawi deuh a nih pawhin dawizep hi zahthlak a ni tih kan hria. Kan ram tan chuan huai takin kan bei zel dawn a ni. Missionarism hi he mna party chuan a dinpui tlat a, a chawi sang zel dawn a ni tih hi kan sawi dawn. Pawl tam tak din hnuah vawiina a pawl sawmnaah kan thianpa hi a thu ve. Tuna taka kalphung thar han tih thut te, an kalphung thar lah hi heti chin hi a nia tih sawi tur awm si lo. Thlai thar man zawkin kan lei ang ti mai an tel te vawiin hian Aizawl khawpuiah chuan tel te pawh 50 ni vek tawh mai. 50 chuang te a len deuh chuan za an ti tawp. Hei ai to hian an lei zel dawn em niang. Inphui dan tha lo te pawh hi a awm a, duh duh hian sawi a, chu chu an kalphung thar a ni. Hei hi vawinia hian an tla hniam char char a khawiah pawh kan lawm luh tam ber te hi hmun tinah hian ZMP atangin an ni vek a ni. Chutiang chuan kan sawi tawng khan vawinia hian raltlan te hi hian tute nge an an hnen ngam ve? Pu Zoramthanga leh a hote Singa chuang tunain raltlan kan thawn a, Sangriat chuang zet sikul free education kan pe ram dang mi. An result te pawh tha tha ni leh nghal a, a lawmawm thawk. Chutiang chuan India sorkarin he raltlan te Burma te pawh an lo chhuk a phal lo. Mahse Pu Rama Modi-a nasa taka beiin pian hian kan unaute tak tak an nia, keini kan nar thiang lo. Kan ngei loh chuan an ngei bik lo a ti tlat. Bangladesh-ah te ang te pawh An lo luan phal lo a, Border Security Force chu nan dang a, kan Minister ran an duk keu awng chu pawh tihian an lo ral tlai thei a. Manipur te pawh chutiang chuan tuna raltlang kan enkawlna zawng zawng pawh hi chhiatpuiin a tham lo. India rama crore 10 India sorkara dil a ni, chu pawh min pe thei lo va. Min pe thei lo. Mahni khan crore nga vai bel chi nga chu kan hotu pain an dah ta a nih kha. Tiang chuan chung enkawlna chu harsa tak chungin kan bei chho ve a. Mizo hnam tan hian mnf party hi a ding tlat zel dawn a ni. Kan sawi tak ang khan engatinge hetiang taka kan ZMP hotupa Paul a sawn tam a, a khawsak le? Hei hi chu tu vang mah an ni lo. Mnf ah khan awm char char se Pu Dawna minister zat hi minister. Congress ah khan awm char char se la Pu Ziram minister zat hi minister em em. President pawh ni pha ni. Engatinge chu chutah chuan hetiang hian a awm zel a. Malsawm hman a awm lo. Chhuah lama bun lai malsawm tum se tlak lamah lo insawn. Malsawm ngaihna hi a awm lo. Party tin hian kan duat a, hotu pawimawh heng kan Constitution amendment te pawh hi Pu Dawma i hoin lo en teh u tia Pu Raman chuti khawpa party a kan rin rawl a ni. Ka sawi ang khan awm char char se, Pu Rintea te ai hian a minister zam daih ang chu. Mahse, chutia awm tir thei lo chu chu tumah hi a tan an hnawk lo. A tana hnawk ber chu amah Lalduama hi a ni. Tirhkoh Paula'n ka taksa peng ten dan dang lo maw a awm a, chu chuan sualna, ka taksa sualna dan amah chuan mi hruai lut thin. Mi rethei ka va ni teh lul em a ti kha a inang chiah lo. Amah amah hi a tan chuan a buaithlak lai ber. Hetiang hi Zoram mipuiten zui lo hram se ka duh khawp mai. Tunah pawh hei kan tir ngat ngat a, a PAC rual a dawng zat Political Party Affair Committee a mite kan lawm lut a, vawiinah pawh hian Kawlpul lamah an zin mek a ni. Kan inthla chiang ta em mai a, awm zel ngaihna a awm lo a ni tih tawp. Chuvan a hmel mahin hetia ka thusawi hi min an lo zawt a, engatinge i awmna party hi chhuahsan zel an ti a. Ka chuanna motor accident dawna ka hriat chuan ka zuan thlak mai lo in ni e, zuang thla zia a khup te pilh pheng phung a, a zuan thlak san kha accident lo kan sorkar zel chuan beisei tur a awm tawh lo. Chuvangin Kolasib mipui te u hei hre reng rawh u. Pu Duhawma zui hi an zui rei leh khawngaihthlak rei a ni. Chutianga an awm lohna tur chuan kawng dik an rawn zawhna turin hmangaih takin rawn sawm zel rawh. Mnf hi sawrkar dawn a tawp berah hi ka sawi duh chu hei hi sawi tur dang te an awm a, inthlahrun thlak ve deuh a, sawi tur la tam hle mahse politics ang pawhin chhutin kan sawrkar dawn tih hi Pathian khawngaihna zar a chiang ta. Pathian thil tu ba lo la, kan chhe vel ram zawng zawng min rawn se mur dan. Zoram tana an beih nasat dawn zia an han puan te ah hian a thlamuan thlak. Hei kan pastor te pawh an awm a, a Pathian thu zawngin i kan sawi duh. Israel fate a hruai dan te kha ngaihtuah a, MNF hi kan fel ber lo, kan tha ber lo. Mahse Israel fate kha hnam thlan den ni tlat. An sual pawi kum zali chuang te salah ten an tang. Mahse um zui ngat ngut mai. Khaw dangah hnam thlan, ram dangah hnam thlan dang ni a tum lo. Anmahni kha keini pawh hi Pathian leh kan ram tan titu amah duh dana party hi din kan ni. Amah rawn chunga din kan ni. Kan fel loh deuh pawhin hmangaihna hian min um zui reng a, tunah pawn Pathian thil tum a lang dawn, a lang mek zel a ni. Mawl tak zawk pawhin han ngaihtuah ula. Mau tam tram kungin Pu Laldenga sawrkar ti khawvela hripui a leng nasa dawn tih hi Lalpan a hre vek. Khawvel sawrkar lian zawng zawng buai tur hi a hre vek. India sawrkar pawh buai. A Mizoram North East a a kilkhawr ber phei chu kan buai nasat tur hi a hre. Kan chhehvel ram zawng zawng buai tur hi a hre vek. Vawkpur khi leng tur te a hre vek. Khawchhak lama lir ding tur te a hre vek. Assam nena kan inkah tur te, kan buai dan tur te pawh a hre vek a ni. Chung zawng zawng karah Pu Laldeng, Pu Zoramthanga hi engvangin nge a sawrkar tir kan tih chuan midang sawrkar tur a hmu lo a nia. Roreltute chu Pathian ruat an ni thei. Hemi hun harsat lai ber a ruat chu Pu Rama. Chu chu a lo ralmuan ve leh a, khi te len tawh lo ve leh a, a nawm ve leh a, cubit lung pakhat pawh la rem ve lo. Sawrkar a engmah tihna nei lo. Kum 37 vel chhung pawl sawn ngat ngat Pu Dawma, Pu Ai, Pu Zorama aia hun thut hi ka ring thei lo reng a. Pathian rorel dan a nih ka ring lo. Kan kum heti zatah hian Pathian rorel dan kan chhut ve thei ang ang a chhut pui. A hrehawm lai bera ram leh hnam chhan chhuak tura an damdawi ni tura a ruat Pu Zoramthanga Hungsawna Lalduama dah phut hi chu kan Pathian hian a tih ka ring lo. Chuvangin ngaihthla takin Pathian leh kan ram tan Titute kan ni. Pathian kan avang a, tunah pawh hneh takin sawrkar nei kan chang leh dawn tih i ring tlat ang u. Vawinia hian eh kan kal khawm chhan ang a, kan martar te hre reng chunga kan kal zel khi chuan engtikah mah mnf te chhe lo ang. Mnf dam reng rawh se, ka lawm e.